pasal cha shangka pa bunglina ziak tu nga kalian pui chiar tu silal ngai zwali buk lama sa anlo phur thlen to atang chuan tumpang chu engtiang chi alian nge ani a hriat thei tlat lo chuta tlangwal amuna lo zuk thleng ma sa te chu an thom tamam mam maya then khat la autok la banglo hetiang em hian tumpang hi alo lianin aki hi heti khop hian alo ro pui thei ani mo an ti hiala aki inkara te chuan thu in tlangwal sa thalampo pathum an thuleng han tamaya wal upa zalu tale midang te po an ron thleng zui ve ngala anni po an thil mu awang chuan an meng phok na sa hle ani ngopui chung chu tlangwal him au thom khek roi chuan alwa khat ani hote chongipa hetiang reng a tumpang lian le ro pui hi kapian na hnulama kala mulo top mai kati helai ngopui chung hi chu kan lo lu chwa ve fo to china hetiang taka tumpang lian hi chu an om ka shengai lo hengo pui chunga hi chuan aron lu na ala regin ka ring lo tlat mai in han soi manga chang khan rammi te nen in zom na nei om reng a ro pui ani e boina reng in tok na samaya avul tu ten an ui ve le ani don kha wal upa zalu ta chuan a han ti chara sad lian a po chuan khwala pa keipo ingai dan ang tho kha kalo ngai dan alo ni ve chia zol pui ram chung hi chu kalo wak ve na sa to china tumpang om hi kan shengai hleinem nima sela thilmak tak mai chu tumpang kan ka na mun si kha kalo la mungai mi ala veti mai chawani alo ti ve boka pasal cha po ni lo no pang thil ti atan chuan amak khopasin hliam na tak tuar ani a athom ringot po pasal cha naran ve mai tan po a zam chiat na tham ani ve nen shangka pakhan engtia achaldar takalo kap thei mai khange ani angle silai voi khat ma lo la kap lo ala ni le ngala ko sa ta chuan alo ti boka shangka pakuta tumpang chal zet mai le ro pui lutuk a hanzal der mai chuan soizui a hlo hle ani chutia eng emo soya anlo ti lai chuan tlangwal te pon phur tur chu anlo pe fel der to a an saphur chu mi somthum vel tan po azang lem lo hle a shangka pate chian ho po ol an du hle na in ol thei ni bik su tu ma han in chok thei bik an om lovani boy pui ngai le chom ngai an om lo boka an kal chak khop mai dam lo zon na kal te po khodai thlen ma chuan an han phale man ani an ma ni ron chok tu tur tlangwal chen khatte an ron lan hnu chuan an phur te po azia chhota viau mai tumpang lu zon tu te bik chu an thom a thadar dar hle a ron thleng tharapiang chuan alu in zon chu an ron la in chu zia le ngala leng len hun om vela chuan kot chwa chu an thleng tarup mai le andam lo zon ber ngai to om ani lo boka chulai hmuna chuan thutmun an inrema an thlen kim chuan wal upa sa lian chu ron dingin khaile hetiang khopa tumpang chal le ro pui zet tu dol tu rol thar hwai sen shangka pakha helama hian ron phei ro le a han ti a chutia aming mera ko a han ni chuan shangka pa chu azak ema a thian te chu phen chokin akil thim lai chu a chu ta thua ya ngopui chunga khan khati khop khan a hwai sen zia alan tira pasal chatam takin andam chunga an ti thei ngai lo tur tumpang lian le ro pui tak akapa mi ti thei lo ani ang rual lekin ati thei ani a chu athil ti chu chapo pui tak ta ka ruangin azana thlen tu ani zok si shangka pa makle danglam na em chu ani shangka pa la shi chiang lem lo te chuan akho sajia chumak anti em maya ama shi chiang tu nia in ngai te po an bang bik chuang lo shangka vakal ro aza thlak lo ti a lo ko tu kap za wa churum ze thian shangka pa chuan lo mela deng chhuaman heta hi a ome a local don ti a nui vun chunga a mei cher shangka palama a han lek pheita ka chuan shangka patan po ti ngai na dang om hek lo le alu thak lo pui ron hiat shai chung chuan wal upa sat lian na omna lam chu aron pan na a
kutan lo beng dar dara shangkap ka silai ngei kha mangle ang che o kha ka silai ngei khan he tumpang po hi ilo tudol to ani kha ti in andam lo zon ber puchal luta an alo ti a hatlang via vetilo chuan an hlim dar kher mai chu tumpang lu han rap nge ya hado han cham chu pasal tha zong te thil chak ber ani a shangka pa ero a khur der mai tumpang lu chu akera sanatan chuan a han manga hoipo hoi chuak thangam lo chuan a silai ken chu amir rana kapu hlado chamdan ka thiam lova nangman itimai theyem ti in shangka pa chuan sadliana chu avabek bor sara sadliana chu lo khivar farin ani takmo lungai ma ta che nangma nge in hlado chu i chamang ka soi ang zelin lo soi anga ring takin soidon nia a han ti chuan shangka pa chuan alu alo bungata ti chuan tumpang hlado chu okhur dar chung chuan a han cham wanga a cham to pa chuan silai chu van lam hoi chuan a han kap ta dur maya pasal thadang te po chuan chu rol thar chu lo chonin silai chu an lon ta un hloma aring thei ang per chuan thom an chwa boka shangka panu le pa chuan an fapa chu kil khata tang chuan an lo thlir ve renga an fapa awang chuan an vahlim te lul an thom sia apiang te chuan kot chwalam an pana naupang rol chuan tumpang lu chu zonin lal in lam chu an pan puya mei cher eng hnuaya chuan an riphei ta hula lal sai renga hian tlangwal te chu an ron hon huna alal in tlo ma satura ati awang ani a than po an tlangwal te chu dam lo zon tura chuak an ni a eng emo mi puishat ngai thil a om ve wang ani challu ta chu an in lama enkol angai awang chuan an zon honga bolpu chuan a hliam te chu alo en dik sak ngal vata lal in lama ve thung chuan tumpang lu en tum chu an ron lakal be zela lal in lu ka pui do sana chuan mi zong mu tur chuan chu tumpang lu chu an tara lal sai renga le a upa te pon chu thil zet chu an hmudu kher mai chu tiang renga tumpang lu ro pui chu an lo la mungai bik lova a om theyang ti po an jing lo hial ani ti chuan zol pui ramariak te chu sadliana ho chuan lal chuan ko chovin puchal lutan a hliam a tor dan le tumpang an ka dan te ngo pui chunga boina an to dan tlang pui soi tur chuan a han ti a sadliana chuan mi pui lo kal khom te hne na chuan boina thlen chan atanga tun hun an lo thlen tak dan chu a han soi dapa a soi tu in a soi thiam boka mi pui po an lo ngoi thia phloma chulai hmuna om zong te chuan an pasal cha te thil ton chu mak an ti hle a chen khat lo hlau tok an om boka kum upalam deuh chuan chu tumpang chu lasi horam saduat lai ani ngei ringa ma se chu ti khopa hring mi te an ron room thai ero an ringam chia box si lo lalle upa te meu po an ngai tuana in swal na sa ve hle ani sadlianan thil thlendan a han soi zo meu chuan mipui mit chu shangka palama chuan a futhup maya lal sai renga chu loading chuak vele in khaile kan pasal tha wai sen te hi an chhol a halange in tur te kha han pe phot te u chian chan thi ngam pasal tha ka nei che u hi ka chuang tak zet chewani hun har sa tak le hlo om kara po in chian pa in thla tham lova let le taloni ulat chuan in chian pa khanung damin ka hmuto kher lo mai theyani ti in thil sang chu soin a pasal tha hwai sen te chu enton chau tura mi pui te chu fuin shangka pa che dan chu no pangte ma ni se fak om ati thua soi tel boka khwale tuitana in ngana tlak pasal chani chau tura du sakna anin hlan zo chuan shangka pa te in lam an pan ve thei ta shama tumpang lu chu en ni na har boka nyang shangka pa te in lama po chuan an la in chom thaze la taite chu thil chu i du dan ani amo kan pasal cha te hi kan ron ve photange o shang che wa chuan a fa pa hne na chuan ati a shang che wa chuan a fa pa du dan chu wal upa te hnen a awathlen chuan an ni chu an lo lom hle a chu tiang ril ru nau pangte in a han pu te chu mi te makti a hlo em mai ani
shangka pa chuan akhwa le tuite heti khopin kan ti buaya sa chu tu ma changtam ombik lova insem chu adu dan ani mau mai chalu tapon asilai man chu alo la du bik reng reng lova lalpon kan rol thar hwai sen chu atiro pui hle mai ku sa in tinin kan nei don ti na ani a keini po in chan angza chu kan lo chang ve du e ti in sahan pek tum tu te chu alo changa chung ko cheng zat mil deuh chuan sa chu an sem ta veka shangka pasaka ma sak ber chu akhwa mi pui zong zong chuan azaran zo fekani mauzol khwa a chuan wal upa sat lian te ram chua chanchin chu zolbuk le kho chung lam ti ti berani a ngai danin anglo tak tak la tam shangka pa chu a hwai sen wang ani lawa a hun tonin azir ema awan nei ve ani e lo ti polan oma a hwai sen wang shim shima kha tumpang khalo ma chona an ngai lawani a hwai sen zia she chiang ber tu deng chua male kap za wala chu eng ma an soi to lawa an chante dang tha vekin shangka pa chu an kop chot to mai ani an zinga chuan shangka pan alo kom ngei em ton loyan aron bel ve boka zanria an eilai chuan shang che wa chuan taite ralkai rual in lo ni ve ta reng maya zolbuk hi inzirna hmun ani ti shareng ula ai u zok te zai ngai takin om tum tur ani nga ye mi zinga tong tam ni tum lo tur ani a nakin loka kan kho in nga na tur in la ni a mi te le lian thlar bik nei lo tur ani mi an hausa ka wanga za tur an ni lova mi an re thei awang ringota thiam lo chan tir ngot po adik ngai lo pasal tha chuan achemin akhwa le tui a thlamwan china asilai chuan sa le ral ma a muan a thleng chin ti hi thengil ngai suang che o digna wanga thi hi lo tur ani ngai lovania ti in afapa shangka pazol buk loi tur chu alo fui mol mola soili report chuan afapata na poimo ni a shal chu alo shil ve boka shangka pa chuan anu le pa thu shil chu a thinlunga avong khiawa ni danga anlo soi fo to chin ma ni se zolbuk lama omdan tur ero atan chuan thil thar vek ani loi si zanria an ei kham chuan shangka pa chante pathum chu an mu nen shangka pate in chu intiam ralin an ron pana hupuru tak chung chuan zolbuk lam chu an pan ta cham hloma zolbuk a chuan tlangwal te le wal upa chu an lo om cheu to a rol thar de chuan zolbuk loi zana an thil ti chin chu an lo shal fo to awangin an hupur ve le ani e khai deng chua mate chian hola ani rengin tlangwal te khan kan rol thar de hilo boy pui ro ule bo bel kha han bo liam ma support sela an mut na tur hmun kan lo ko mu don nya zanin chu kan mi thar buan tur kan nei boka len rei lawa kan tian yang chu wal upa zalu ta chuan alo ti a tlangwal te chu an ho dur dura deng chua mate chian ho chu sachatak vek an ni boka tlangwal satlia ve mai tan chuan han be fe tham an tling ve thei don tlat sumi zan chu rol thar te tan chuan han len na tur che ve mai heklo an mut bu te an han inda fel nu chuan mei pui lam chu an pan ngal sap sapa tlangwal ho kar chuan an tong tui tam lo kher mai e kan kho in nga na tur pasal tha te chu len na tur in la she ve lo ani mo ti khan arem rema khan lo in zep ve mai ro u zalu ta chuan alo ti a tlangwal chen khat nula in lama leng ve lo te nen chuan wal upa khai liana ti chu an ngai thla a an hun laya zol tlei khwa an zin tuma an lal fanu in angai zon dan chan chin chu soin do tlem chu han phua bela an lal fanu in adu zia le khumpui kai pui theireng ani laya a kai pui du lo thu a han soi chu tlangwal ho chuan an oi vak lo ni tur ani an lo nui dar dara pasal cha chen khat le wal upa te pokil khata chuan an lo khisuk sukhlama tlangwal nula rimpo ti tur ma bak an nei chu sheranin an ron hong ta sap sapa e khai zan in chu kan tlangwal ho po nula in lama kan mong a het lo hle mai ka ti me pui kha han vur bel ro ule kan rol thar te in fiam pui kan chak to ani ange ama ero chu he in fiam na a hian tu man thin ri ma lak lo tur ani a
kan mi thar te ti tlang nel na tur ani ti sha ila kan rol thar te pon thei top in chuanga in po tlan na na ti kan ni ti kan sha reng tur ani ti in val upa zalu ta chu a han aw lau lawa an thoma chaboka zolbuk nai dewa omte chu an ron chuang kai sap sapa zolbuk kai thar an oma pianga an buan masak zia chin khwang to achu aron zuang ta thau mai le khwang to a hi mi ang phazan lo deu ani a ma se achang hi chuan akom tlak li ang viau lei si ani ama ero chu mi pa ngai tia han soi chi ni velawa chaklo zok ni du mia lo ani a ane na thu than soi hian om zia anei vak lo ani chuta wal upa zalu ta chuan khaile kan zolbuk buan chakber hi kan rol thar te jing atang khan tunge han buan ma saber don se ule a han ti chuan shangka pachuron ding nalin keiman kan buan ma saber ange u khwang min dim ve dewang che o keini ang he rwal inilavania ti in atumpui tur chu an fak vei luama tlangwal ho dur kara chuan anin pom ta chat maya khwang tu a hi sachazet mai ani ve a tlangwal pa ngai tan chuan zuam ngot chi ani bik lavani an changa ngal ve hle a reingyal an in be hnu chuan khwang tu a chuan shangka pa chu a phoi kang tatlat mai a tho ni na an be le po chuan shangka pa chu a chaklo zo ka a chan le awang chuan khwang tu a chu in ti thei tak chuan a hoilol lol maya chu thil chu deng chuam a chuan a shethiam tatlat lo shangka pakha atang thadu lo ti shelo chuan a thiam pa phubalak tum chuan alo in hum ro hle a valu pa zalutan ole zan in chu zolbuk tlangwal lamin hma kan shwai tlat mai tunge lo ding chuak le don che ule a han ti a chuta deng chuama chu lo ding chuakin keiman kan be ve to ange kan chan pa hne lo u khwang to ange kha ka be du e aron ti tamaya khwang to a phur zong tak alo ni si wal upa te inrol ve ma chuan puan chu a chara a kong han sui pa chuan deng chuam I u hi kan khobuan chak ani awangin kadim don mia lo chi ania o an tingal chura shangka patetan an chan pa chu handan rual ani to lo tlangwal chu an ho na sale to hle a an in pom le taran mai le an han chan chia ti a chuan deng chua ma chu om hniam thutin rang taka han tho le rual chuan khwang to a chu a phoi kang ta vu maya zolbuk thom a thaham ham kher mai deng chua man khatiang khopa khwang to a phoi kang thei mai khamak ti a hlo viawa a u ang mai chak ani le ngei do ne an ti a ma se boina an tok tlat ka injin lo line min phoi ve mo mi injin lo lai be tok lek ini kha I han ti tak ti ang ti in khwang to a chu a han in show saku kuk chung chuan deng chua ma konga chuan aron man le ta chat mai thulai lakin omzia anei lo awang chuan wal upa te po chuan an en liam ta topa tlangwal te loma alo tlavei nen boruak po atang at nge mai a tho hni na an han chan le a chuta po chuan khwang to a chu chak le tatlat lo tun chuma phei chuan tukhum vodatin deng chua ma chuan alo bina tho po a tho mai theilo nge ani chumi zan chu boruakin azir tak lo em awang chuan in buan chu an ti topa ni dangala chun zom le mai tur chuan an ti tangot mai ani khwang to apo aron tho har hnu chuan ani soyeta na han lo be se ngai reng lo chu ron phu chuakin deng chua ma chu a u ai na chak zok ka hne ngang lo ani aron ti chuak ve ta phong maya khai khwang to nge naute han hla thlem dan I thiam chine zan in chu zolbuk kai tharte chakzana kan puang mai aniang chu deng chua ma chu I chakhle mai I u deng liana ila khum thei nge do ne ti in wal upa salu ta chuan a han fak zui vei lua ma deng chua ma chu azolbuk lu zana tang re ngin boruak anei ngal hata han chibaya du sakna hlan tu la anga na ro chu thil chu shangka pale ton loya chuan an lo en liam mai maya ma se kap zawa ero in an chan pa chu alom ve vak lem lo deng chua ma chu an chan pa han ni lo ngat sela chuan ma chon ve chu achak zeka
ne thei ngei pua in ring tlat ani zolbuk lampan chuan wal upa sat lian chu man mo tak chuan a ron tlana aram kal a hon tlai te wang chuan a thil mu du ang chu ron mu man ve lovin ma se a thil shat du ero a ron shet a tho mai a be sei ang thil a thleng sia lo ni tur ani zo na dang eng ma zo bel lo chuan angoi ta hle mai le zan te alo rei ta boka mutzai an rel ve ta a zingkhwa alo wara lal in lama po khonbol upa ten nilum hnung puak ar chung chuan an wang lai hun an ngai thu chu an lo se protuin a samaya chutia an ti na kara chuan shangka patum pang ka tak lu ro pui zia le akizar phar dwai mai moi an ti zia thu chu an la cham chuak ol lavani bere lalpa zu tuitling chuan na athok thabok anyang lal sai reng chuan a upa te hne na chuan khu tumpang chalki khu ka ina katar ngei tur ani ang renga sai thanga pa nen hian sang che vate ina chuan zukal ta ukhai tumpang lu manna chuan kadar bu po lo phut ni sela ka pe mayang darbu le ka silai kha zukkeng ula achula ni chuan apani po khan in pe mai tur ani chuta an la lung oi lo fo ani chuan an phut ang chu ka pe mayang a han ti ta rup mai le lalpa idu ani phot chuan sai thanga pa nen hian kan zukal mai anyang chu kan hlotlin tak hlavin tlang au pa za throya hian ron ho ve sela a tha ang khu in tereute a in tareng khwa in me lo ria wani an phal tur ani top a han tilar lara chuta lal sai renga chuan mai maya akap tu thu ani a in me lo a om lo chate te a in dil a changa ye ka khwa le tuite chu tu po zalen takin an om tur ani ang an phal lo chung chu chu sak katum hau lovania an lo phal tak mi alin ti thu ani ti in a upa te chuak tur chu an au zui sha ma lal upamin reng lian te chu tuibur hmuam da vel or chau an thanga an ron let le lam chuan tumpang lu chu an ron zon tange mai le shangka pale kap zawa chuan chu tumpang lu chu an ron zon nge a chu thil chu khonbol upa chuai lawan alo hmu chuan kan upa te chu an zukhlo tling ani ngat mai sang che wate chung kwa khu chuan itan ui an nei lawang ka ti to khamo vai bel pak khulat thlat chung chuan alo ti vara lalpa khoya nge tumpang lu chu kan han hun don le shangka pan a han ti chuan khata khan lo ngat phot te ukhai nang hi animo he tumpang in angam lo rol thar kha khoya nge ka upa te ve hi le tia an lo soilai mek chuan a upa tir tele tlang au pa chu han ron lang zoi ve nga la lalin ina changa aken tir silai le darbu chu an ron kenglet le tatlat mai engti zia akha thil chu ron kenglet le nge mo in ni ale shangkap lo le le te u ti a shangkap pate tlan le le mai tum chu lal sai renga chuan a ko le ta upamin reng lian chuan engma tumpang lu manatan an lak du lo thu le an lalpan adu ani phot chuan lom taka an pek thu shangka panu le pa lo chan dan zong chu an soi ta veka ani mo ka thil pek engma an du lo chuan eng aya nge tumpang lu chu tar ka tumbit bik tlat le mangle shangkap ka thil pek eng emotal hi in la don lawani chuan tumpang lu kha in hon le mai don nia ati ta tlat maya shangka pa chuan athiam ang tok chuan an lalpa chu phal taka pe an ni thu in a han shil ve takna a lal chuan apom du miau si lovani chu tiang ani tak sia chuan shangka pa pon chan rengin omzia anei don lo nia a hria ta ka awang chuan silai chu athlang ta a lal chuan darbu po latel turin han tingya la chu ero atilui thei ta pik lovani shangka patan chuan chu silai chu engti khotika ma ani thei ngai lo tur ani a ani chuan upate lo kala tang khan silai chu lak dai adu to a ma se anu le pa thu anial ngam si lovani shangka pa chu alom ngang maya a chan pa ton loi nen chuan phur takin in lam chu an pan thau thawa shangka pa lom na chu lal sai renga an tumpang lu alal in atar thei tur alom na ai chuan anasa jok fe ta ve ang shangka pa chu asilai thar nen chuan zawlam pan chuan ram chuaka asilai thar nen na voi khat chuan na ani boka a phur sau khop mai lo lam chu
an fa wang vek to awangin fe po an wang phar to a vaw chu shoot phei zelin mual dung chu azo thla a mual zo mekina awa so mual le lama chuan pakai phei zelin chhozong chuan mual chu azo chhota zela man hmo ngai ani lem lo boka sanu thar te chu bi pa zelin sakhira tlan niak thar deuh te po hmu chho zela ahan va kwal fe nu pol chuan beise ang a hmu tak si lo awang chuan mual le lama pakaya lian shima pa zaw lam pan chu aril ruka lian shima pa zawa si lian tak om chu shakhiawin tlai lam si tlan chu sa chu a beise a chulai mun pan tur chuan zaw om na lama led le phot chu atuma ngopui chung dai rai hnuaya chuan an thu than dai le ma sate te a chutakal a han siam le chan chia ti a chuan sangal thom a sheta thut mai le akal na tur lama chuan an ron thom phei zela alanda na chang chuan ngalmal mai ani lo tlat shangka pa chuan thut mun chu arem sau sawa silai met puak mai thei tur chuan a inring pan to kher mai nima sela sangal thom chu a re le tatlat mai engwanga chu tia han re le dai nge mo ani le ati rau lai chuan apia ruama chang chuan pakhat chu aron hok ta dut mai le are zui le ngal da ya shangka pa chuan thil shat an nei ani aring hiala karim te hi an lo shep thei mai em ni le ti a ngai chalo zet chuan film khur le thom dim emin thom om na lam chu apan ta shawa shangka pa chuan thom po sheta zela film khurangai tak zet to ani sangal chu shangka pa omna achang chuan ahla to lo viau ani ti an thom achang chuan a hriat theya thingbul chu in phenna na mang phei zel in bokwak ti chuan a hnai sheta a hmu du ber chu awa hmu theita a hmalok a chuan si te reute hi alo oma chulai hmuna chuan sangal panga vel chu awa hmu theya ramdol hi an lo nor sur mai chu ni in eng thom ma an shelavani ti an che dana chang chuan alang chiang khop mai shangka pa chuan thanglama changa ve chho ani a omna hmuna chang zol phei deuh vek ani to a ma se luang hung a ma om ve awang chuan ka mai arem lo awang chuan han hnai le deuh tum chu a be se lo thil a thleng tatlat mai alam pan chuan ngal rual zinga pakhat chu aron kal tatlat mai shangka pa chu du thlang thei din hmuna ading bi klat lo a be se dan chuan an zinga alian ber ka alo in be se ve nen chu sangal chuan alama ron pan zel mai si ti ngai na dang om hek lo ama ron pan mek tu a chuan alung oi mai angai ta athil thlir lai chu du tokin hlam nga vel le ka om sangal zak do tak chuan a han kap ta dur maya sangal chu a hok du ta adin na hmuna chuan tlungal topin athitur chal chang chu ake aleng vuta azal zui ngal chu ani der mai shangka palo be se ai dai chuan alo liana a han sum chin bo chuan sum nga lai alo ni reng mai shangka pa chu ama avoi khadram chwa ve na a han hlotling thei ngal chu alom hle a mun rem lai sangal a hnu son hnu chuan a chol chin thata tha na ni ala sang boka midang puntur chuan an zawlam pan chuan phur takin akal ta thawa bu po an tui pum fur to a shangka pa chu thlam tlai ta na chuan a thu chol dar dara an ji te a chuan han au mai tur chu an om mel lo hle a chutia vai bel te zu angai tha fashana alo thut der lai chuan alam pan mei che pani ron tlan troi hi azuk mu a chu mei chia te chu an mang an mel khop mai shangka ba chu rang takin a thowa asilai chu ka mai thei tura amu alo thun sa diam su ti fu a in ti hle maya nula ten thlam an ron thlen chuan an ron boklut ngal thor ani ber mai kapu khonga in min puiro an mel hlau na chu mi pa ngai tan chuan han hu mai chi rual ani lo bunglina alo top le ta e tun chu mai han ka shitlang deu awangin ko hi du angin sha ta nuam cha lo mai the ani